Saski chungchang hi ka sawi duh a, Police Department in Saski 50 crores hmangin Police headquarter hmun hrang hrang an sa tih ka hria a, chu chu kum kal ta lampang thil kha a ni a, first installment bak an la hmu lo mai thei a, kan Home Minister zahawm tak hian min sawifiah sak theih chuan UC an submit tawh em khang atan khan tih kha kan zawt duh a, tin a pawimawh tak zawk chu tun hnaiah Kan sorkar thar hmalakna in zel eng emaw zat Saski part one atangin kan sa dawn niin a lang a, hengah te hian estimate te siam zawh tawh ni em, tender te tih tawh ni em, a sum hi SNA ah a awm tawh em, nge contractor ah te pek chhuah a ni tawh em, a pawimawh ber chu UC Home Department hian Saski Part 1 2024 25 tan hian an pe tawh em tih hi ka hre duh tlat a ni, Pu Speaker. Tin, UC chungchang kha kan sawi viau mai a, Central Jail sangna tur UC a zawh hmain in theh lut a ni an tia, ka hriatpui miah lo mai a hei hi kei chuan engpawh ni seng hei Saskia te pawh consolidated UC hian demand kher kher tawh a, chumi awmzia chu department sawmin Saski lo khawih ta ila, department pakua in peiin UC pei tawh mahse department pakhatin a la pek thei lo chuan kan nghak thin a ni. Pakhat a tlai khan kan vai tlai thin a, chuvang chuan kan zavai hian kan intur a. Mi department tena an nghah ngai bik department ni lo turin kan infuih ngat ngat a, kan ti rang thei sawt khawp mai a, chutiang te chu a ni tawh a, tin first come first serve tih te kum khat chhunga zawh tur te a lo nia khawtlai theih lo a, Saskia hianin chungah chuan UC te kan theh lut zung zung thin a, amaherawhchu kan thawk chak tih an hriat a, second installment a kan hmuh leh thuai. Min duhsaktute an lo awm thei ministry lamah. Chuvang chuan UC kha i la zo chiah lo mah ula, rawn theh lut mai rawh u tih te pawh hi sorkar hmasa an tih ang deuh khan an la ching niin kan hria. Kha kha chu anmahni berin an rawn tih kha chuan an lo ti dak dawk lak tawh a, anni berin an pawi tih loh chuan a va tha ve kan ti ve mai. Tin, Pu Dawngte kha. Pu Speaker, kan. Sen leh ta. House Leader nia, tuna an sawi kha ka hre miah lo a ti a. Saski part one ah khan chengkhat mah la hman lohna thawk zo tawngin UC kan pe a, kan ti ve lo ang tih kha an nih vang a nia. An sawi loh ang zel an awm a hi kan sawi duh vang deuh a ni. An sawi loh ang zela awm thin. ZPM nen tlin khawp mai kan ti a nih chu. Umm. Lal Isua pawh khanin in thinlung luh lul avang hian a ni in makna lehkha hian pek chu a nia tih kha maw? Thil lo kal sual tawh lutuk hi chu tih ve loh theih loh. Inchhung khu kan phiah fai dawn chuanin a khu in min bawh ve deuh te ngai nia. Kan zawhna dawt leh tur pawh hi tuna mi nen khan a inkaihhnawih deuh theuhin ka hria amarawh chu ih i sawi ah i duh duh danin a comment la sa si chungchanga part one hnuaia first installment hmanna UC an pek tawh leh tawh loh i zawh kha CM khan a chhang fiah tawk lo che niin kan lo hria a kha thu kha pawimawh bawk si a ah sawi belh duh te i nei em tih leh work order chu sawi loh tender pawh la chhuah loh. Cheng khat pawh la hman loh ah UC an siam niin i puh a, i sawi chiang deuh hlek thei em ka lai kha? Nia, hei kha chu kumin a ni thung ta, kum kal kum kal lai hi ni thung ta a ni. Kum kal lai kumin kan la ti theng chu March ah kan la awm a, March ni 31 ah kumin hi chu sorkar kum hi tawp dawn a. Kumin kum kal laiah hian first installment bawk kha a ni leh ta a ni. First installment, a first installment ka tih Saski part 1, Saski part 1 hi kum khata engkim tawp leh nghal vek a kum leh a spill over emaw khatia carry forward theih loh scheme a nia, a scheme hi dangdai hrim hrim a, nachang hriat loh chuan manage sual duai duai theih a ni. Chuvang chuan kuminah hian hei Home Minister zawng tak pawh kha ka zawt a, Saski part 1 a zel Nuai sanga zanga a in sak turah hian first installment ah UC in pe tawh em? Tih te kha ka zawt a, min chhang duh lem lo a ni. Pu Pu Sapa hi chu CM a tuh zawk tu pawh an tam zawk a ni tih te kha ka fiamthu a ka sawi ang deuh khan a fing ve riau a, fimkhur thiam a, tikhan a ngawi tlang mai ni khan ka hria a. A hlan chu zel sak tur hi tender pawh vawiin thleng hian an la chhuah lo a, maw drawing te pawh hi kan la tender pawh kan la hmu lo a, work order hum pawh hi an la awm lo ang a, a hmun te pawh hi an la survey leh leh mai thei a, kan hmang zo vek tawh tiin UC an siam ni hian a lang a ni. Hei hi sawi chu ka hreh viau a, ka sawi lo zawk mai dawn mawn le, nge ka sawi tho dawn. A chhan chu ih anticipatory bail la tur te la tur zawk te hian midang hi la turin an an rawn an thurawn hi an pe em tih pawh hi ngaihtuah thei a ni heng a sum a lian lutuk a a a chhan chu vaibel se 275 vaibel se 275 dan dik lo hian a che ni hian a lang tlat mai a ni. Lawngtlai bypass road a vai bel chhe riat tih daih kha chuan a intam hle nia. Chuvang chuan i Saski part one a UC hi chu a serious chho in ka ring a. Khalai kha tichin kha ka sawi ang a chhan chu mi pawi te pawh ka sawi palh thei a. Mahse fimkhur a ngai het UC pek avang khan vai bel chhe 27 vai bel chhe 275 kha Hmuh mai thei a ni a. Saski guidelines an rawn tih hnuhnun an amendment hnuhnung ber December ni 20 sang 24 mahni lawk a nih chu. Mahni lawk a an rawn amendment an rawn siam ah khan first installment UC pe a second installment hmuh chuan additional original amount zah a hmuh theih tih kha Central sorkar khan a rawn ti a, it awm ve bawk a ni. Kha kha UC kha siam pawp mai ang. Zelah kan tan leh kan tan nga an ti nge ka hre lo a. Khatia Chief Minister ina additional kan hmu a tih kha thawh hnathawh that vangin te a ti deuh a ni awm e. Kha kha dan bawhchhiat vangin additional kan hmu. Kha ti tlang lawh lawh sela upa te an ni bawk si a, dan bawhchhiat vangin additional kan hmu tih kha ti sela chu a hriat thiam awm thei deuh a. Chu chu mipui pawhin ngaihdan kan nei mai thei a. Tumaiin he thil hi a kalsual palh chuan Kan chawi teuh ang tih te pawh hlauhawm a, Share of Taxes ah min fine teuh ang tih te pawh hlauhawm a, tin kan official ten an tuar ang tih te pawh session ah pawh ka sawi kha. Hei hi chu eng emaw tuar tur a awm pawhin official te tuar tir reng reng suh u. A rorel tur te hian kan tuar ngam tur a ni, tuar tur ngai a awm chuan tih te kha ka sawi a nih kha. Chuvang chuan. Ni e. UC siam dan kha a hmasa leh. Tuna mi hi a in an lohna kha min sawi tel nghal sak a nia. UC hi chu standard format a awm a, chumi anga siam tur chu ni mai a. Tin a scheme hi engpawh ni se General Financial Rules a awm a, dan bulpui General Financial Rules kalh hian khawi scheme mah hi a kal tak tak a theih lo va. Chuvang chuan UC chungchang chu sorkar hnathawk te phei chuan an hrethiam chiang turah ngai ila. A lema siam thin leh eng emaw ang deuh lek lek a ngaih theih tur khan pu kan CM te khan a sawi a, tiang hian sorkar hnathawk in an ti ngai lo, a tih mai chi lo. Ih a chhan chu a siam dan chi hrang hrang a awm ve thei a, entir nan nuai zaman hna lo thawk ta se la, nuai sawmnga man kha lo zo tawh ta se la, a UC ah khan a la a remaining amount la lang te pawh khan a siam thei a ni. Chu chu kalphung tho a ni a, khatiang ni si lo a. First installment second 75% kan hmang zo tawh tih tawp a siam a nih chuan ih a hlauhawm thei a ni. Kha kha additional sum hmu tur chuan khatia tih kha ngai si a, chu chu additional sum kha rawn ba haw teuh kha nih si chuan ih a an la hman loh lai ziak lang si lo hian 75% achieve tawh ang hian an insiam. A nih hmel riau a, a zel din thu bawl deuh chu ni na, a thu dik hi chu rawn lang mai turah a ngai ta ila, takinah hei hi chu mi ngaihven tak pawh a ni a, Central Sorkar pawh hian a ngaihven viauin ka ring, mahse eng nge ni dik taka a zel an sak tur te kha kan thlak a, kan sak zo zo vek tawh alawm, kan sa zo tawh a UC siam thei kan nia alawm tiin thil dang dang an lo sak tur kha thlak lehin an lo sa zo kan hriat loh hian eng nge ni. Ramhuai speed hian an lo che a, building te an lo sa fer fur tawh a, UC siam thei khan an lo awm tawh pawh chu ni mai thei a, khang kha chu hun in hriat zel ang chu. Aw le ti em ni e tiraw, a thu dik chu highland in a rawn awm leh mai tur ang ngaila tha tiraw. Tunah hian loan lak hi kan huai khawp mai a, dil pawh kan huai a, dawt deuh pawh hian loan hi kan dil duh ni te pawh hian a lang a, chuvang chuan Mizoram mipui hi. Kan hma a thim khawp in ka hria tiang zawnga thil ngaihtuah chuan. Tuna kan sawi lai nena inkaihhnawih deuh tho pu duh awm a, tun tuma a Delhi kal hnuhnun ber a rawn zin a rawn zin haw hnuhnun ber khan ahh Assembly House ah te khan kut kan beng dur dur kha a ni a, pawisa rawn hawn chungchangah khan khami chungchang te pawh kha kan hre chak a i ngaihdan eng nge ni a pawisa a rawn hawn chungchang kha sawi dui nei i nem. Ah ni e, khatih lai khan session kha. ah khan ka thu tawh lo a, a chhan chu emergency thil kan nei a speaker ka dil a, kan party pui te pawh min hrethiam lo ka haw hma ngai ka ti a, ka haw a mahse in lamah eh thil pawimawh attend pah khan ka lo en ve tho a, eh ni e pawisa hawn te kha chu thil lawmawm a ni a, eng pawisa nge tih zawk kha a pawimawh lai zawk chu a ni a. Khatah khan ka hre sual loin ka hria, a pawisa a sawi kha chu Saski guidelines anga Mizoram kha kan qualified ve chuan hmuh mai tur kha a ni mai a, han thawh teh chiam a DPR han siam a han tih teh chiam pawh kha a ngai chuang lo va, ka sawi ang khan part one kha first installment kha 75% te han hman zawh tawh a, UC te han siam kha chuan additional kha hmuh mai tur a nia, kha kha khang a additional. A rawn a rawn an hmuh a rawn hawn ti kha a puang mai ni khan ka hria a, chu lo lehah chuan part thenkhat a Saski part thenkhat a eng nge ni reform han siam a eh incentive hmuh theih chi ang te pawh kha a niin ka hria a, khang kha thil lawmawm tak pawh a ni tho mai a, mahse eh loan vek a ni, loan puk. Rawn phur haw a kut lo ben dur dur lai kha session a la thleng ngai lo a nia. Sawi pawr deuh a han sawi hi leh kut han in ben khum ang chi hi chu ih a lawm a kut lo ben hluah hluah na ang chi kha chu Mizo leiba tih tamna Mizo faten leiba kan neih tamna tur vek kha a ni a, kan leiba ti sang awlh tur ih sorkar loan chu mipui loan kha a nih ve tho avangin khang kha kut kha kan lo beng mai a. Kan pu pawh hi kan pu ber pawh hi thiam ve ang reng a, a lehlam operation lama thut lai kha chuan Saski loan te kha an sawi hnawm thiam thin a, amah bakah midang te pawh an ni tho a, ek thing tluk lo khan pawh tluk lo ang khan leiba ti tamtu Mizo mipui min dah kham a tih lek lek te pawh kha kan. Hruaitu thenkhat tih danah te kha chuan sawi dan te pawh kha a ni a, chuvang chuan za za loan a ni leh nghal a, khami kha loan hi ti duh tawh reng reng lo a, Saski kan dawng tha a, hi ti daih tawh mai ang aw, chuan dawn a ni lo a, puk a ni hei hi Saski hi grant hi dawn an ti thin a maw, grant hi kan dawn hian dawn a nia, loan hi chu puk tih tur a nia, lai pawh kha kan sawi hrim hrim ang a. A nih chuan kut ben hluaina tha mai ngai lo a ni maw? Kut awm ve la chuan khati kha ngawi ro kut benna chi ni lo ka lo ti ang ka ti a, mahse ka awm ve lo a, e a lawm awm tho lawm awm chu e kan mahse e puan zara kut bena han celebrate zawnga han tih chi chu ni miah lo, e a chhan chu state kan inang lo a, la duh lo chi te pawh an awm a, e kei chu. Ka sawi mai a, frank deuh ka nia kei chu. A tha ka ti lak te hi. I loan lak mah ni se, Saski lak hi chu tha ka ti reng mai. Ka sep se se ah pawh ka sawi a, kan sorkar lai pawhin tha ka ti reng a. Hei an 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 puk tam te pawh hi pawi ka ti lem lo. Ti mai la, mahse an hman dan erawh chu kan en a ngai a. Mahse lian tak awm erawh chu dan kala kan la nih chuan kan tuar thei. Mipui pawh tuartu kan ni thei a, mah an mah a mawhphurtu te pawh tuartu an ni thei a. Khatiang em em a han Dan te bawhchhe khawpa Saski loan kan um anih chuan kan tluk hun leh kan inpalbuak hun hi awm ang tih ka hlau. Session ah pawh khan a thawi tham deuh chuan ka sawi a, tunah pawh ruh lang rawt a sawi chu ka duh lo a, mahse tih loh tur tih a, mi tih duh loh tih a a additional te kan lo la chhuak anih chuan Nakinah ram mipui hian min dem thei a, kan tan pawh pawi thei a, a mimal tan a pawi thei a, sorkar tan pawh pawi thei tih lai te kha kan sawi duh a ni.